mire thei cho ei thleng ben buak sak zonga dan siam chop hi lalpa lom zong ani ngai lo mire thei chan tur so khe ka thil thati na na man hi mire thei lu chunga vai fut tak ngîl po it nen ain ang reng mire thei mit tui luang hi lalpan amusit ngai lova an mangang au thom angoi san ngai heklo phuba alak sak jok thin pathian thua tang chuan dan ain mangai na achung nung zoka thungrul na ain ngai dam na in thoi na ain khongai na lalpan adu zok si Deuteronomy bung som ni le pasaria chuan heti hian kan hmu a panei lote mei thai te rodik taka rel sak tu chu an chedong in omro se atia Bible hian panei lote chan hai te mei thai te hi alo ro em ti kan hmu a midang te anga rodik taka rel sak hi Bible hian aphut lo ani ti kan hriat thiam apoimo nikhat mang theu theu a sei zong le rei zong kan man dan in ang theu hi kan man thiam le tangkai dan zirin kan in an lo pha fo trin Hringnun hi hringreng lo ma se thla le ar si po a thlir tua zirmai ani ang hian a thlir thiam le mang thiam a piang tan alo hlu zual mai thin alo ni ka thian hei hi hring thin la man mo a in lo tlin apoimo zoka thusoi phur khat ai chuan thil ti vei khat po a hlu zoka ni ti thufing te bung som palia chuan heti hian kan hmu a thorim na zonga hian hlok na aoma ka soi mai ro chuan tlak ran na mai a thlen ani ati hi kan thin lunga kan von tlat apoimo a thil tum le thil ti du te kan nei ve ani chuan soi mai a du tok lovin thil ti a bul kan tran angai nei ti kan hriat apoimo a Bible in thorim na zonga hian hlok na aoma ka soi mai ro chuan tlak ran na mai a thlen ani ati hi kan von reng apoimo ani mani in mutling midang mutling thei lo mani rin dan chau dikti ko shandang rin dan pom thei lo pulpit tlanga ko shandang soi boy thin te hian pathian thu ni lovin midang soi sel dan chau anzir thin ani ti kan hriat apoimo heng mi te hi mo tring tang shui har mil thei lo ang hi an ni a tui takin an zai pui thei ngai lo rom bung som palia chuan heti hian kan hmu a chuti chuan inrem na tur le in ti sot ton na tur thil te chu i u mangu rin na i nei chu pathian ma a nangma chawa hriatin nei mai ro ma ni thati konga thiam lo in chan tir lo chu a eng a thole pathian thuin ati hi kan hriat reng apoimo a Bible in keimania rin na kan nei hi mihring kan ni chung chuan mihring kan ni nang lo ang bok hian kan ril ru le kan ngai tua te kan du dan te ain ang lo thewa chuta chuan thil kan hriat thiam dan po ain ang lo thewa Bible in pathian thua keimania rin na kan nei chu pathian ma keimani chawa hriat nei mai turin min lo du ani ti hi kan hriat apoimo Hringnun hi tui luang ang ania Ngîl taka luang thei tu ma an om lo a chângin anu a chângin lêngkir le suar tam tak paltlang angaya hnâwl tam tak nen kan luan chang la atam ma se ka thian chumi awang chuan indom kun mai su la i luang anga i luang fim le emang Tuihâwk mahin ama kortur asial kuak theia a luang fim le thei ani ngai chuan nang poni thei lutukang ti hrela Josua bung khata chuan heti hian kan hmu kha chak tak le huai takin omphot mero lalpa i pathian chu i kalna piangan i hnena aom zel don lom ati hi kan thin lunga kan vong tlat thin don nia Hringnun hi engtika ma ka hre thiam tak ngai don lo ti ka hria ma se chumi awang ero chuan kalom si a chan chu mo hriat thiam na hi kamomo ber ani lova kamomo ber lal Josua Krista ero min bel tam tir tu ani hlau thung si ka thian kan thil ti sual ngei po hi mo kan in siam that na tur kailon alo ni fo thina sin thufing te bung som ni le pariata chuan mi thalo chuan ro rel an hre thiam thin lova
lalpa zong Thute ro chuan engkim an hra thiam thin ati hi uluk takin kan ngai tu anon thin don nia inhnung lama tanga rel tu che thu kha hriat tumkher su imamo ber thu an soi hau lawania malam pan sandai la an oru ngoi ni turin in buat sai sandai ro ka thian Hringnun hian mo longa tuilut the chuak renga buai ai chuan apop lai thomphui mai hi a fin thlak zok fawa mi min soi sel na thu buai pui renga hun man ralai chuan pathian thu buai pui hi alo hluzok fo thina sin sam number pakhat na chuan heti hian kan hmu kha misuak sualte rem ruat anga om ngai lova misualte kong po ading ngai lova musit tu te thut pha po a thungai lo mi chu a eng a thole ati hian kan lo in nem fo thin don nia in chirna tham sul nun nu chia chau maila voina siam thatura nimina let le thei kani to lo wangin naktuk siam thatura voina bultran hi kan ti thei sang berani voina bul kan tran lo chuan bultran felsa in naktuk hian milo mok ngai don silo ka thian felma sak nuwa bultran tumsu bultran na zok hi felna than hartir tu ani asin i bultran na chu teviau ma se nual ngot heksu hei hi pathian thu chu ani i bul lama te ma la i top lama i lianang ti hi pathian thu ani ti kan hriat a poimo a he thu mang hian kan lo in hnem vele fo thin don nia